mauzia hi pavalai ni in chung ko berve tak an nia na hnuai hnung tak thokin nupui mamta i nei to in fa ero an la nei lova anupui nen hian khun an mang dun tlem ema achan chu an re thei ema wangin mauzia hi na thokin achuak renga zanrei tak taka ho in vartriana na thok turin achuak le thina fasiam na hun thol an nei thot lo ani ber tun ma chuan an chung kwa hian puan thruina dor nei thinin an khosak a har savak bik lova ni masela an sum do na chu ta chia in mauzia po hi mi hnuaya na athokta ani ti chuan an chung kwa in inram titi towa an la cheng ho ve noa an ber chep ve hle ani mauzia chu zingma taka thovin thirsakorin a na tho na mun lam apan thina a unau pa jiknu anen in mu in jiknu a hi chuan nupui hausa tak aneya an khosak asangin mauzia tenen chuan an din mun a in thlau hle nupui te zara kar le bike nen lai tual amoi ve ani mauzia hi puan thrui khol zorna hmuna thokin ama chhor tu pa abosian a hmuhsitin angai nep ema vai then khathi chuan an hnuaya na thok te hi an chi a hlo en top mai thin ani an boss chuan mauzia le achung te chu afa panupui nei na a kalve turin asoma voksa tuizia te in hreto lowang baka mui merrim in nam khat mai lo tel veru ti in asoma apa hne na chuan hrilin mauzia nupui ero in kal adu velova achan chu in nei na hak tur thuam anei lo baka asari nei chun la chu alianin athol ema rethe hi chuan puipun na vela tel hi a hre om ve thin ani mauzia chuan anupui harsat na chu hrethiamin anupui sari chu an thruitet saka mauzia hi puan thrui thiam tak ni in bultan na tur sum nei ngat sela chuan designer ro pui tak ani nge yang ni masala puan thrui khol akol chun po an then om te ta an ho chop ania an tan chuan cheng za po hi a hluvet vet hle in neina chuan an chung kwa in an kala mauzia na thona te chung kwa chuan an lo hmuhsit kher mai thlak puya tan po an lo du lova ui ang lekin an ngai ani ber mauzia chu fatu ang dowa an lo manga an boss chuan tirkwal zungin mauzia pon an boss thu chu azom ve zela an boss fapa mopa chuan hmuhsit taka bia in uilem chang turin thu an peya mauzia chuan nialngam hek lo le in neina a kal ho nui turin anupui le achung te om lain uilem ang mai chuan an khosa a in neina a kal ho chuan an hlimpui po ani lo musit takin an nui dur mai mauzia nupui thin lai chu engtiang takin na angmo a in nga na apasal chu mi fiam thu tho na le mi tir ka mai ani si in neina hmuna tangin an chung kwa chuan an hoa mauzia chu uyang maya lem an chantira wang chuan anupui le anu le paril ru anatak zet mi hausakara khosak zet zong hre om an ti in an re thei zia an hril non on ani ber mai ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khongain ilo subscribe ve don nia ka social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo shramang Nitin movie munom tak ron upload ziah kan tum don ani in an thlen nu chuan anupui ril runa are theilova apasal chu a hna ban san ngal turin adu achan chu an boss khan a hmuhsit ema ui ang leka an chung kwa angaya wangin anupui thin lai adam theilo anupui chuan a hna ban sana puan thrui le turin an rona mauzia hi puan thrui thiam tak ni in an tlak chiat awangin a ban san ta kha ania anupui thuron chu thati viau ma se bultan na tur anei lo baka tlak chiat le a hlawa banei tru na nun chu hreom ti in mi in email chu tha ma se ba inga isaklo min ti zel ti in anupui rot na chu a hnar fitla thak mai mauzia chu apu dora na thok turin akal le a an pu hian a hmuhsit baka atire thei viau maya an pu khosak phung chu ngai thei to lovin a hniala anin sual buai titi mai mauzia chuan thinrim takin a hna aban san tur thu asoya kadamanga ek tur nei lovin kan chuan champik lowang mi hausa an hausak na hrelutuk chia hlowa ka om reng pe to lo hosa viau ma ula lekha in thiam lo in kalibara hniam lutuk poisa chu in nga ma se in a ti in atong khuma a hna chu aban san zui ta ani
Maujia chu ina ho in ana aban san thu chu achung te an rila anu te chu lungai do ma se anu pui ero ahlim kher mai patlinga pumpa mi tir kual renga ni vuituk tin chu ahne omve ema baka anu pui hian apasal pon thui thiam em mi hnuaya na thok reng chu a mu theilova apasal theih na ria in zalen taka mania sum do na kalpui turin adu ani Maujia nu chuan khosak arela chuti lai chuan hat atak nei thutin ni khoshalovin atluwa rang takin damdo in lam an pan pui ngal thuaya doctor chuan lo en vatin alung lam athat lawa wangin rang taka zai angai ngal tur thu Maujia te chu an rila zai ani don chuan in zai ma a poisa pek lok angai thu te rilin poisa an pelok ani lo chuan anu an zai theidon si lo Maujia le anu pui rilru a ha tak zet poisa chu soi lo cho an ngei lek fo ani sia anu en kol na tur poisa an mamo si an valai nat omte reng em Maujia nu pui hi mei che fing pa ngai tak ani vea a mathlir po a thui ve hle a pasal hne na chuan pon thui thiam takinia kong sira puan thui top la dor lu aman choi angai lo ba ka engkim a thlon vek ani dona hreom do ma se bultan nan chuan atok viau i thiam zia mi in an hrezel anga kanu in enkol na tur po i thok chuak thuai mayang ti in a hrila anu pui thuang chuan kong sira in thui chu atum tranta mei che fel le thuak tha chung ko ta na thanem ngai te thu zom hi chu a fu thin hle anu puin a thlop tlat awangin Maujia po a phur viau maya retheite mani se kopui fel tak aneya wangin na hniam te po thok se a hlim em ani ani masabera chuan anu pui fel em chuan cho chhun ron kenin Maujia po mi hnuaya a thok to bik lova anu pui nen hun tam zok an mang thei to nge yang anu pui nen chuan cho fakin an hlim hle ani Maujia chuan khol dongin anu chu a thalo zuala rang takin damdo in lama akal ngal thuai anu chuan poisa kan nei si lo poisak kan nga si i nangai kha thokle mai ro ti in alo hrila anu pui ero chuan lo rem ti lovin apasal theina a hria a zalen taka na thok turin adu hlotlin hun ala nei nge a ring bok a unaw pa mi ho sa pasal chuan Maujia chu khopui dai fema industry vela na thok turin alo hril ve boka a unaw pa hian nupui ho sa tak nein a chung te angai sak lo hle maya Maujia nen anin thlau hle Maujia chuan anu le pa akal san theilo thu in a unaw pa chu a changa thei top ka chu anga kanu in enkol na tur chu ka thok chuak mayang ti in atum aru ve hle anu chuan asari hak lai chu Sawiselin avo ba ka damdoi in a hakatan chuan anoka arem te hrep lo ti in afapa Maujia chu an hrila Maujia chuan anu thu soi chu ngai poimo in anu hak tur chu lum le hak nuam tak turin anu pui nen an thui saka korla om ngai lo ni in design thlirsakin a thui saka dam lo ta na hak nuam zang khai boxi in a thui sakta ani Maujia hiam pon thui lama talen ro pui tak aneya design thlirsak angai tu chu thei ba ka kor a hun mila hak tur aduang thiam ema ari ruat na afingin pon thui lama na chuan abon thot ani anu chuan afa pakor thui sak chu ha in hak anuam viau maya alumba ka azang khaya hanchet vel a ol sampha in damlo tan chuan hak chi takani Maujia nu kor hak damlo hoin an mu ta ka chuan damlo ta na hak chi tak ani ti an ria a Maujia nu kor ang chu in ti mu in an order ta sup mai poisa an pelok ngal zunga Maujia chuan ni chunga thui zo tur na anei ta treu mai le anu an zaina tur poisa po athok chuak thei ngei don ni in alang anu pa chuan an phurin beise na thar an neya an malam hun po a eng ve hretin an hria anu pui hian apasal hi athlop tlata a ring tokin kong engkima a troi oma anin mang ilituk hi anin stratut phallo hial zokang chutiang khop chuan anin mangayani Maujia chu ho in apon three khol a om ta hau lo mai an khol nei chun la chu an then om te ta apa ho chop kha ani sia na tho na na amamu awangin dille an tuma ni masela a thlonin mi khol an mang thei reng big si lova thei top tak meu chu ama sela an lakir thei to lo
Mauzia chu alungai ema ni ni chunga thrizo turna anga si a thiampa pon thrui thiam ve tho nena chuan vakalin pon thrui khol ho avadila a thiampa chuan khol imamo te chuan khu atanga ke em somli vela son pon thrui khol an sem thina tes vanei vela I thiam veu chuan khol chu idong mai dona lom ti in alo hrila motor chuan manpo antan a harsat ema wangin thirsakor chuan tes nei turin an nupa in anin phur chuak veta ani an nupa chuan anin phur ve zela tlangkong ang phei ni se a buai thlak ngotang nima sela phaizola chuan a ziah tak a oma an tlan chak thei bik lova van duai thlak tak main an accident hlau mai mauzia chuan hiam tuarin a ha mai le ake asowa anupui chuan I ha mai I so thei chu amakhle mai kan accident lai khan ivanuina sa omve ti in an fiam zoba a pasal hnem atum wangani mauzia chuan na chungin a khal chuak vele ta an tlan ve zela a topa chuan tes an nei na mun tur chu an thleng ve ta mauzia chu ake ana viau maya anupui chuan clinic lamakal masapot tura hrilin an hun thlen hun anupui chuan alo ngak thunga mauzia chuan clinic apanta ani clinic an thleng chu damlo in entir tum an tam kher mai an lo hrisel lo hlom viau ni turani mauzia ahman mosia ahmasalama inrol antuma duty pa chuan midang ang boka in tlar turin alo hrila mauzia tan nga chi ani to lo ahman mo to sia duty pa thu po chu poisa lovin amamo tur ang chu ala pop popa duty pa nen po chuan an boi pha ani mauzia te sun chu a thlengta mauzia aron lakir si lo anupui a boi tak zet a pasal angin a thiam ve der si lova nima sela khol an mamo ema wang chuan an lut ve topa a pasal aron thleng man lo ani phei chuan a boi ve khopang le atra ben pher bak thiam dang anei bik si lo atin ani te sun tran anita mamtai chu azam viau le ngala puan thrui dan a thiam bok si lo a boi tak zet nima sela a hun taka achang tupa a pasal chu in laraja takin aron bai phei chap mai anupui chu rompo in lukham kor thrui tur an nia mauzia chuan puan thruina khol pedal rabuk na chu rap theilovin anupui chuan alo rapuya anu patran rual dan em hi anom mel tak zet mauzia chuan a thiam thil an phor tak mai chu thruilo ang main lukham kor chu a thrui zova powara neya moti mai tur khopanalin a thrui zo theita hun chu topin a lukham case thrui chu an theluta slotling tak nein a thiam boka khol an nei theita nu patrang rual in thlop dun tak te hi chuan sarkar na tho an mamo reng lo engkong apo an tran rual chuan an hlotling zel khol chu an hona mauzia chuan na chu tranin anu korang chi midang order sa ho chu zan khuwa in athuya anu puipon lawmen pui ve rengin an thokrim boka an thrui turza chu thrui zo thein vardona ruaya an mu ve man shram ani atuka chuan an thomna thrui chu damdo in lama kengin an sem zunga anu damdo in bilpo an clear theita mauzia damlo kormu chu alar ta viau maya mi pakhat mauzia te chung nai an monu nutrapa puan thruina factory nei gudua chuan lo hreve in mauzia chu tho ho pui turin an soma mauzia po chuan lo rem ti in an hnuaya tho ve chu adua mauzia korduan ang chia chu order sang chuang a omngala gudua factory kaltlangin damdo in lama supply antuma mauzia po hlo thatak pek an tiam bok anupui chuan gudua chu aring lo hle maya nima sela sumle na an mamoa an nar thei ri bik lo na thok tur chuan an han kala gudua factory chu aloro pui khop mai mauzia chuan a khol chu an kenga nima sela an mamo don lo wangin an lo lak sakta ani an puan thrui khol te chu kol phe thamang vek alo nia na thok tu te tan po a hadam viau wang le mauzia chuan na chu an thok ve trana a kor duan chua chin chiana chuan a ming a chuang ta hau lo mai mauzia lung a oi thei ta lo adam lo kor design chu gudua mu chu anga an chua ta daya chu a chapa a hlo tur chu a tlem ema adam lo kor duang chuak tu ber chuan ti tham hlo anei lo wangin mauzia chu a thin rima in hau buina asiama an hathar chu a ban san le a adam lo kor design tharpo chu a mu chuak tu ni na a hlo tel bok
atuka chuan gudua chuan maujia te chung chu aron muwa a factory lama boina a oma wang khan an lung oi lo hle a thiam lo zok an ni chungpon maujia chu diklo na tin reng an burbuna a unau pa jiknuwa nupui po ron tel ve in gudua farnu an nge a maujia chu an khumin an hmuhsit khop mai maujia chu an mo te chung che dana chuan alung oi bik lova adam lo kor duang chuak tu berin lok na chete bak anei lo chu lung oi lovin a ang hrepa sankara chuan ron bengin an re thiap mai maujia chu engma soi chuak lo tura vawin an hosan ta ani maujia chu anupui chuan ron bia in an chunga thil thleng vel chu poi ati thu te an soya anupui chuan maujia chu fuin malampan turin a hrit le a an pon thri kho la kha factory lama nu che in an lakir thei kher lo mai theia ni ma sela har sana kara po anupui chuan malampan tura hrilin anupui hi a fel viau ani mamtai chu factory lama kalin an pon thri khol changkang lo tak chu lam an tuma na thokho chuan min lo ngak la kan man vele kan ron peyang cheti in an hrila darkar fe anga nu po chuan an khol chu an pekir ta hau lo mai mamtai chu beidongin a hota ani harsana tam tak paltlangin khol an hlo chuak ve a ni masela midu amte awangin an khol mai baka andam lo kor design an chana kut bengin an omta ani maujia chuan anupui chu zongin a chuana chan a hrelowa anupui chu zong mu in ama fuih tu anupui fel em po beidong takin atrap veta ni masela harsana kara po malampan turin aril ru asiam le a anupui chuan kan maloka fashion competition lo om tura hian nangma mingin chuak vela theina inei baka kan hlotling ve to mai theia sinti in a fuih le rama anupui beidong theilo hi a fak om tak zet maujia po chuan lo rem ti in rampum huap designer ho in elna tel chu atum veta ani an nupa chuan an tang ruala an chung te po an hril du hran lo khol nei lo ma se thiamna an neya kuda thui ngai po ni se an beidong don lo reng ani an thren om te khol chu ho dil le in thingpui an nei chun mang chuan an thren om te chu an tiloma ni ma sela an khol chu ho an phal chuang lo in elna tel tur te chu thlang chu an ni don ta selection round a chuan an nupa in anin lana an kor an kut nge ya an thui danglam le nal tak chu pho chuakin in elna tel tura thlan chu an ni veta in lama chuan a unau pa nupui hosaneya in dangta chuan maujia chu na an ko mu le a maujia chuan narin nang chu nuam satakin ikhosa to a kan bula po icheng du lo nuam takin inun mang roti in alo changa apa chu bia in apa hian afa patuina hi atui pui vak lova maujia chuan apa chu thataka hrilfe in pakhat vel na thoklawa hun amamo thu an rila apa po chuan lorem ti in rampum huap in elna tel turin a insorbing theidon ta ani maujia te nupa chuan an mamo tur ang la khomin pa berpon atui pui ve to a in elna tel tur chuan an boi ta vut mai in elna chu tran ania maujia kut chuak moi le danglam chuan endik tu le mi pui tembit ala hle maya maujia chu zam ve do ma se akut chuak a moi e ma wangin in elna chuan pakhat na anita sumle pai abul tran na tur hlo chuakin khovel puma thom do designer lar le hlo tling tak alo nita ani kopui nei fu hi apoi mo a harsana kara po nu patrang rol chuan malam an panzela atopa an hlo tling ta ani voina hlo chamla beinon le in naktu ka I hlo tling don ania beidon na le harsat na hi kan man thiam chuan hlo tlin na kailon poimo tak ani thin